Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang u. Johana lehkhathawn pakhatna, bung ngana, rinna hi khawvel hnehna. Tu pawh Isua hi Krista a nih tih ring chu Pathian hrin a ni. Tu pawh a hringtu hmangaih chuan a hrina pawh a hmangaih thin. He mi ah hian Pathian fate kan hmangaih tih kan hria. Pathian kan hmangaih a, a thupek te kan zawm hian Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi. A thupek te chu a khirh si lo va, Pathian hrin tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a, hei hi a ni khawvel hniangamna chu kan rinna hi. Isua hi Pathian Fapa a ni tih ringtu chauh lo chuan tu in nge khawvel ngam thin le? Ka pa chungchanga thu hretu he mi hi a ni tui leh thisena lo kala chu Isua Krista hi tui chauhah ni lovin tuiah leh thisenah a ni zawk e. Hriattirtu chu thlarau hi a ni, thlarau chu thutak a nih avangin. Hriattirtu chu pathum an awm, thla, thlarau leh tui leh thisen te chu. Chung pathum chu an inthurual a ni. Mihring hriattirna mah kan pawm chuan Pathian hriattirna chu a ropui zawk si a. Pathian hriattirna chu hei hi a ni, Ka fapa chanchin ka hriattir tawh tih hi. Pathian fapa ringtu chuan mahniah hriatna a nei a ni. Pathian ringlotu chuan amah chu dawtheiah a insiam a ni. Pathianin a fapa chanchin a hriattir a rin loh avangin hriattirna chu hei hi a ni, Pathianin chatuana nunna min pe a, chu mi nunna chu a fapa ah a awm a ni. Fapa neitu chuan nunna chu a nei, Pathian fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. Chatuana nunna neih hriatna. Chatuana nunna in nei tih in inhriat theih nan nangni Pathian Fapa hming ringtute hnenah heng thu hi ka ziak a ni. Hei hi ama chunga kan huaina chu a ni. Eng pawh a duh zawng anga kan dil chuan anin min ngaihthlak sak thin anin min ngaihthlak sak thin hi. Tichuan eng pawh kan dil apiang min ngaihthlak sak tih kan hriat chuan a hnena kan thil dil chu kan hmu tawh tih kan hria a ni. Tu pawhin a unau thihna khawp ni lo sual tiin hmu sela a dil sak ang a, tichuan Pathianin a diltu hnenah chuan thihna khawp ni lo sual titute tan chuan nunna a pe ang. Thihna khawp sual a awm a, chutiang lamah chuan a dil sak tur ka ti a ni lo ve. Fel lohna zawng zawng hi sual a ni. Thihna khawp ni lo sual pawh a awm bawk a ni. Tu pawh Pathian hrin chuan thil a tisual lo tih kan hria e. Pathian hrina khan amah chu a hum a hum reng a, misual chuan tawh pawh a tawk thei lo reng a ni. Tin, Pathian laka mi kan nih leh khawvel pumhlum hi misual thu thuin a awm tih kan hria e. Tin, Pathian Fapa chu a lo kal a, a lo kal a, mi dik tak chu hre thei turin hriat theihna min pe tih kan hre bawk a. Tin, keini a Fapa Isua Krista a kan awm hian mi dik takah chuan kan awm a ni. Ani chu Pathian dik tak a ni a, chatuana nunna pawh a ni. Naute u, milem lakah inthiar fihlim rawh u. A thuthianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.